Ang che, a pui ang che. A pui ang che, a pui ang che. A hmangaih thawn lo i rin tlat chuan. A hmangaih thawn lo i rin tlat. A zai hlim tir ang che. A zai hlim tir ang che. A chang ta le. A hmangaih ring la, a chak na le, a hmangaih a la, a chak na le, vanin khi en la, chan dang tu chu i hmu a. Lal Isua chakna a innghatin. Isua chakna a innghat. Kawng a ti eng ang, a ti eng ang. A ti eng ang, a ti eng ang. A hruaina ah che lawm a zui. Hruaina ah che lawm a zui. A aw ne pawi zel a. A aw ne pawi zel a. A changna leh a hmangaih ring la, a changna leh a hmangaih a la, a changna leh vanin khi em la, chhan tak tu chu i hmu a. Lal Isua chakna in khatin. Lal Isua chakna in khat. I buaina pe rawh, amah pe rawh. I buaina pe rawh, amah pe I phur rawh. chu rit em mahsela in. Phur chu rit em mahsela. Lal hnen a tawngtai rawh. Lal hnen a tawngtai rawh. A chakna leh a hmangaih reng la, a chakna leh a hmangaih a la, a chakna leh vanin khi em la, chhan tam tu chu i hmu a. Lal Isua chakna a innghat la. Lal Isua chakna a innghat. I engkim pe la, engkim pe la. Engkim pe la, engkim pe la. Khawngaih leh khawngaihin a khat e. Khawngaih leh khawngaihin a khat. A en san lo vang che. A en san lo vang che. A chakna leh a hmangaih ring la, a chakna leh a hmangaih a la, a chakna leh vanin khi em la, chhan tam tu chu i hmu a. Lal Isua chakna a innghatin. Isua chakna a innghat. I buaina pe rawh amah pe rawh. I buaina pe rawh amah pe I phur rawh. chu rit em mahse I phur chu rit em mahse la. Lal hnen a tawngtai rawh. Lal hnen a tawngtai rawh. A chakna leh a hmangaih ring la, a chakna leh a hmangaih a la, a chakna leh vain khi em la, chhan dang tu chu i hmu. Lal Isua chakna a innghat la. Lal Isua chakna a innghat. I engkim pe la, engkim pe la. Engkim pe la, engkim pe la. Hmangaih leh khawngaihin a khat e. Hmangaih leh khawngaihin a khat. A en san lo vang che. A en san lo vang che. hian min hruai dan hi hei mihring lam mai chuan kan sawi eng nge kan hmuh phak lo khawpin hei Pathian min hruai kei phei chu lockdown atang khanin Pathian malsawmna tam tak ka dawng a, eng nge tih chuanin min hna an nei lo a, buai taka dawng laiin kei chu Pathianin a mite ni si lo hei a ram mi maw hei ring lo tu a hnen atangin Chutah chuanin i va kal la hna awm nia tih min rawn ti a, tichuan pa ṭham tak ka thawk a. Pathianin an amah ring tlattu hi chu Pathian hianin a ensan lo a ni tih hi chiang takin ka hmu a, ka lawm khawp mai. Pathianin i hruai dan hi a ropui takzet a, sawifiah mai na pawi ka hre lo. Chuvangin kan Pathian kan fak leh kan chawimawi nan kan Pathianin min hruai zel ṭhin tih hla kan za dawn a ni. Kan Pathianin min hruai zel Chu chu hriain ka lawm em em. Chu chu hriain ka lawm em em. Ka thil tih zawng ka ti apiang. Ka thil tih zawng ka ti apiang. Ama kutin min hruai zel thin. Ama kutin min hruai zel thin. Min hruai zel thin, min hruai zel thin, Ama kutin min hruai zel thin. A zuitu fel tak ni ka duh, Ama kutin Min hruai zel thin. A chang changin ka lungaiin. A chang changin ka lungaiin. A chang changin ka lo lawm thin. A chang changin ka lo lawm thin. Hlauhawmah leh hlauhawm lova. Hlauhawmah leh Hlauhawm lova. Ama kutin min hruai zel thin. Ama kutin min hruai zel thin. Min hruai zel thin. Min hruai zel thin. Ama kutin min hruai zel thin. A zuitu fel tak ni ka duh, ama kutin min hruai zel thin. Thil eng pawh ka chungah a thleng se. Thil eng pawh ka chungah a thleng se. Lungngai lovin ka lo lawm ang. Lungngai lovin Ka lo lawm a. Huai tak pawhin ka awm reng ang. Huai tak pawhin ka awm reng ang. Ama kutin min hruai zel thin. Ama kutin min hruai zel thin. Min hruai zel thin. Min hruai zel thin. Ama kutin min hruai zel thin. A zuitu fel tak ni ka duh, Ama kutin min hruai zel thin. Khawvela thil ka tih zawhin. Khawvela thil ka tih zawhin. Ka sual te pawh ngaihdam niin. Ka sual te pawh ngaihdam niin. Ka thih dawnin ka hlau lo vang. Ka thih dawnin Ka hlau lo va. Ama kutin min hruai zel thin. Ama kutin min hruai zel thin. Min hruai zel thin. Min hruai zel thin. Ama kutin min. hruai zel thin. A zuitu fel tak ni ka duh ama kutin min hruai zel thin. Khawvela thil ka tih zawhin. Khawvela thil ka tih zawhin. Ka sual te pawh ngaihdam niin. Ka sual te pawh ngaihdam niin. Ka thih dawnin ka hlau lo vang. Ka thih dawnin ka hlau lo vang. Amah kutin min hruai zel thin, min hruai zel thin, min hruai zel thin. Amah kutin min hruai zel thin. A zuitu fel tak ni ka duh, ama kutin min hruai zel thin. Aw lo kal rawh u, Lalpa chawimawiin hlim takin i zai ang u. Kan inchhandamna lungpui chawimawiin hlim takin i au ang u. Lawmthu sawiin a hmaah i kal ang u khai. Fakna hla sa a amah chawimawiin hlim takin aw i chhuah ang. Lalpa chu Pathian ropui tak a ni si a, Pathian zawng zawng chungah Lal ropui tak a ni. Ama kutah chuan lei hmun thuk tak te chu a awm a, tlang chhip sang tak te chu a ta a ni bawk. Tuifinriat hi a ta a ni, ama siam a ni si a, khawmual pawh hi a kut chhuak a ni. Aw lo kal ula chibai bukin i kun ang u khai, Lalpa min siamtu hmaah i ṭhingṭhi ang U, ani chu Pathian a ni a, keini hi a ran tlatna hmuna mi leh a kuta biram hote kan ni si a, vawiin hian a aw chu lo hre teh u la aw, Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Le vawiin kan hun hman dan tur ka rawn chhiar chhuak ang e. Vawiina inkhawm hruaitu hi Pu Lalhruai chhunga keimah ka ni a, tichuan tun thupuan zawh hian mipui kan za dingin hla kan sang a, Maw Jerusalem fanu tih kha kan sa dawn a ni. Tichuan kan sak zawh hunah Bible chhiarna leh kan hunte Pathian hnena hlan turin Pi Lalchawipui kan sawm ang. Tichuan chumi zawhah Vawinia kan inkhawm thawhlawm leh thil pek dang sawma pakhat te Pathian hnena min hlansak turin Pu Vanlalhlua kan sawm ang a, Solo tlangval William Lalruatkima hnen atang kan ngaithla bawk ang. Tichuan Vawinia kan thuhriltu hi Pu Daniel Zama a ni a, tichuan thuhril zawh hunah puan tur pawimawh awm te leh hriat tur pawimawh awm te puanna hun kan hawng leh ang a, tichuan kan ban hla atan Lalpa i rawngbawla min koh hi tih kan sang a, kan sak zawh hunah Lalpan tawngtai dan min zirtir na angin kan hun kan ti tawp ang. Tichuan vawiin nia kan keyboard tumtu hi Pu David Lalhriattira a ni a. Vawiin nia zai hruaitu tur te hi Pu Rohlu Charliana, tlangval William Lalruatkima leh nula Helen Lalhmunsangi te an ni a. Lehkha kha tuna ka rawn chhiar chhuah kha vawiin nia kan hun hman dan tur a ni a. Tunah chuan Kan za dingin Maw Jerusalem fanu tih hla kha hlim takin i lo sa ang u. Fanu Ka ngaizawng ka khi nan ngaizawng tawn ahcun khi nan tawn ahcun Na zun in a uai tiin bia thu Na hlah nu. zun in a uai tiin bia thu hlah nu. Keimah loin a um thiam lo maw kan Pathian? Keimah loin a um thiam lo maw kan Pathian? Keimah hawl in cawkuang tiang in a thleng maw? Eden i nunnak lo kha in hmu le zo Fapa Khrih ah. Pathian i in duhdawtnak. Pathian i in duhdawtnak. Hi lei i Hi lei ah thil tahnak ah um lo. tahnak um lo. Lei le van tong khal in an phuang cawk Lei lo le e. van tong khal in an phuang cawk lo e. Kei Keimah lovin a um thiam lo maw kan Pathian? Keimah hawl in cawkuang tiang in a thleng maw? Eden i nunnak lo kha in hmu le zo Fapa Khrih ah. Duhdawttu Pathian thinlung. Dawtu Pathian thinlung Siang tluk in nan siang in kuai tluk in hen maw? na in kuai theu maw? A thadang nei tang dang kan lawi san thadang cu. nei tang dang Dang kan kan lawi san cu. Keimah lovin a um thiam lo maw kan Pathian? Keimah hawl in cawkuang tiang in a thleng maw? Eden i nunnak lo kha in hmu le zo Fapa Khrih ah. Lei Eden ah Pathian thawn ṭhennak thu cu thang hmanhsehla. Pathian thawn ṭhennak thu cu thang hmanhsehla. Lungawinak thu a thang zo van Eden ah. Lungawinak thu a thang zo van Eden ah. Keimah lovin a um thiam lo maw kan Pathian? Keimah hawl in cawkuang tiang in a thleng maw? Eden i nunnak lo kha in hmu le zo Fapa Khrih ah. Bible chhiara kan hunte Pathian hnena min hlansak turin Pi Chawipui i lo sawm ang u. Innia Bible te chhiara ngaithla thei tura damna min petu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Ka Bible chhiar tur Psalm 119 Psalm 119 chang 125 na atang hian kan chhiar anga. I chhia, i chhiahhlawh ka ni a, hriatthiamna mi pe ang che. I thu hriattir te chu ka hriat theih nan Lalpa, thawh a hun ta, i dan hi engmah lovah an siam ta si. Chuvangin i thupek te chu rangkachak aiin ka ngaina a ni, a ni rangkachak thianghlim ai pawhin. He lamah hianin 137na atang hian kan chhiar leh nia. Aw Lalpa, nang chu i fel a, i rorel te pawh a dik a ni. I thu hriat tir te chu fel tak leh rinawm em emin thu i pe a. Ka ka thahnem ngaihna hian mi ti boral ta. Mi dotuten i thu an theihnghilh tak avangin i thu hi a thianghlim em em a ni. Chuvangin i chhiahhlawh hian a ngaina a ni. Mite leh mi hmuhsih ka ni a, mi nimahsela i thununna thu te chu ka theihnghilh ngai lo ve. I felna chu kum khaw felna tur a ni a, i dan pawh thutak a ni. Kan Pathianin kan Bible chang chhiar tak te kha kan za tan mal min sawm sak rawh se. Sawi hemi nena inmil em em chu ni chuang lo a, tunlaiah nia hei kan hriat angin tawngkam hlauhawm thei ang ber a sawi sawi phei chuan hripui an ti mai thin a, hripui lakah hei ti hianin kan khawsa a kan leng vel a ni a, hetiang lakah pawh hian khatiang ang lam zawng ngawr ngawr a kan rilru te kan dah a nih chuanin aah eng nge niang an chhia retheihna harsatna kan chungah a thleng tiang angin rilru te pawh a pek thei a, mahse khatiang ang lo zawng khan thil hi a eng zawng hian Pathian mite kan ni a, a eng zawng te hian thlir zawk ta ila Keimah ngei ngei te pawh hi thil eng zawnga thlir thiam lo thin tak hi ka ni a, chumi zawnah chuan keimah tan te pawh hian a ni em em a, chuti chanchin te kan ngaihthlak a, mi sawi te kan han hriat danin tun ang boruakah chuanin hei Mizoram ngei ngeiah te pawh Bible te an hralh nasa em em a, Bible chhiar ngai lo ten Bible chhiar an lo chak a, Bible te an hralh nasa an ti a, chuan chhungkua inkhawmna Chhungkua maicham nei ngai lo te pawhin khatiang te kha khatiang lamah te khan an rawn hawi ta a. Chuan inkhawm ngai lo te, biakinn lam pan ngai lo te pawhin tunah chuan boruak te a lo tha chuan ka inkhawm ngei ngei tawh ang tiang ang chi zawng tein maw mi tam takin rilru te an pe a ni. Khatiang ah khanin eng pawh ni sela keini ringtute chuan I lawmthu sawi mai hi kan Pathian lakah chuan kan tih tur a ni a, Pathian pawhin engkimah i intluanah, intluan hunah, indam hunah i chauh lawmthu sawi rawh u min ti lo a, engkimah lawmthu sawi turin min lo ti a ni. Chuta vang chuan ringtute kan nihna kha khatiang angah khan Pathian thu ah inghah dan kan thiam a, thil eng zawnga kan thlir thiam zel theihna turin tih kha ka lo sawi duh a ni. Kan hun te hlanin Pathian hmai lo kun ang. Chungnung ber min hmangaihtu, lei leh van siamtu kan kan biak kan Pathian van ropui a mi Lalpa tui takin mizanah te min mut hil tirin kan taksa te dam leh chak taka vawiin ni ah te min kai tho a, hei tunah te Lalpa mi hei zawng mai te nangma Bia tur leh nangmah fak turin kan lo kal khawm a ni a, i hming ropui fakin awm rawh se. Engkim kan tihnah hian Lalpa nang lo ropui ber la keini tana thlarau lamah te, taksa lamah damna, thlarau lamah hlawkna kan lo chhar theuh theihna turin kan hun leh kan nun zawng zawng chhandamtu Lal Isua hming ka rawn hlan e. Amen. Awle, tunah chuan vawinia kan inkhawm thawhlawm te, thil pek tingkhawm te leh sawma pakhat te Pathian hnena min hlansak turin Pu Vanlalhlua i lo sawm ang u. Pek te Pathian hian lo thlan u. Lalpa kan Pathian khawngaihtu vunnia kan fel leh kan that vang a ni loin i khawngaihna kan chang a, vunnia te hun inkhawmna te, i kohhran ho te pawlkhawmna nangmah fak tura kan rawn kalkhawm te hi keimahni that vang ni loin i khawngaihna kan chang a ni tih te lawmthu kan hrilh bawk che a ni. Tichuan Lalpa kan Pathian Hei vunnia te nangmah be tura ka rawn kalin a nangmah lam atanga malsawmna kan dawn te hei chhawpna pakhat te leh hemi a kan pek te hi nangmahin Lalpa mal min sawmsak bawk ang che. Tichuan Lalpa kan Pathian hi sawmna pakhat te hi Lalpa a ni nang takah Lalpa kan hman thei a, hei thlarau bo te sanchhawhna te Lalpa nang min hmansak turin chu zawng zawng chu kan Lalpa Isua tamin kan dil e. Amen. Le, zaithiam zai ngaihthlak tur kan la nei a, ih kan rilruah hre reng ila, tunah chuan ih kan thuhriltu kan sawm anga ih a duh hun hunah ih tlangval ruata zaithiam tak mai hi zai turin a rawn sawm mai dawn a ni. Tunah kan thuhriltu Pu Daniel Zama Isua Krista hmingin kan sawm e. A a hmasa berin amah avangin kan nung kan che kan awm tih min hriattir phal a, kan kum zah theuh pu thei a, min veng a, hei leh chen kum tam min hruaitu kan Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. I tawngtai ang u. Kan lawm e Lalpa, kan lawm e. Kan tana kan thatna tura kawng engkima min thawh sak thin avangin lawmthu kan hrilh a che. Vawinia pawh nangmah biakna hun tha tak mai min pe leh a. Lalpa, vawiin hi kan tan hun chhinchhiah tlakah nangin min hmantir leh ang che. Engkim kan tih apiang te ropui nan Isua hmingin kan rawn inhlan nawn leh e. Pathian thu thianghlim chhiar ngaihthlakna lo nei ang u. Ka thiana hi rawn lawr a tum ziah mai min lo hrethiam dawn. Johana chanchin tha Johana bungruk chang 36 Tinungtu chu thlarau a ni. Tisa chu engah mah a tlak tlai lo. In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni. In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni. Tichuan, Johana khatna bung thum chang riat. Johana khatna bung thum chang riat. Thil tisualtu chu Diabola a chhuak a ni a. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a. Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh te a tih boral theih nan a ni. Hei hi eh ka rawn tui hnih lawk ang a, Diabola leh a hnathawh te tin kan chhiar thin a, tun hma Bible kha a ziak a lo dik chiah lo nge chu ka hre lo va, mahse Diabola leh ni lovin Diabola hnathawh te a tih boral theih nan a ni. A tawp ber atan chuan Galatia bunga chang 60 chuti chuan hei hi ka ti a ni, Thlarau a awm rawh u. Tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. Lalpan a thu malsawm rawh se. Vawiinnia sawiho leh kan zirho tura ka vuah chu thlarau a awm rawh u. Thlarau a awm rawh u. Rinna in awm nge awm lo nangmahni infiah thin rawh u tih te. Thlarau ah awm rawh u tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia tih leh thlarau dan, thlarau a awm, thlarau aw thlarau thil a awm angin tisa dan, tisa thil a awm tih kha i kan hriat sa a nia, kha kha kan hriat sa leh tuna i ka rawn sawi mi hi a in mil nge mil lo engtin nge kan ti ang i nangmahni ah khan Pathianin engtin nge a thu nangmahni a rawn in puan dan leh keimah a Pathianin a a thu min puan chhuah tir dan hi a in mil nge mil lo tih kha i in lo in teh ang a, min rawn teh bawk ang a. Tichuan, ka sawi hmasak duh chu Pathian thu hian tu mit hmai mah a veng lo. Mi zawng zawng a kap vek a kap kan tih chuan tu ka sawi chhan a ni lo va. tih te sawi loh tur, min sawi chhan vek tur ni tu pawh. Lal ber te lal ber, Pathian te Pathian a ni. Chuvangin kan Pathian hi khawiah mah a zam ngai lo. A thu chu tlang takin a tir a, a ti thin a ti mai. Vur leh ruah leh vur chu van atangin a lo tla a, khi lamah a let leh tawh ngai lo a ti. Kan Bible kan chhiar thin chuan kan hria ang, Pathian thu chu ti tura ka tih chu a hlawhtling, a ti hlawhtling zawk ang a ti mai. Chuvangin Pathian thu kan sawi dawn chuan tu mit hmai mah kan en lo ang. Pathian thu a nih tlat avangin Pathian chu hotute hotu, lalte lal, Pathiante Pathian, engkim siamtu, roreltu, enkawl zawm zeltu a ni. Isua chuan engtinge tih, Tun thlengin ka Pa in hna a la thawk a tih. Chuvang chuan kan Pathian hman atanga tun thlengin hna a thawk nunga Pathian a ni. Chuvang chuan thlarauah awm rawh u. Tichuan tisa thil, tisa thil chu enge kan tih chuan Kima ka ti mek che aw. Kima hi a awm loh lai chuan ka sawisel chiam ang tisa thil. Ka fak leh chiam ang tisa thil. Ka rel emaw, ka fak emaw a awm lo a thil ka sawi zawng zawng leh Tisa chakna te chu in zawm dawn lo nia, ka in fak pawh ni se tisa thil tho tho. Thlarau ah in awm em? Thlarau ah awm rawh u. Ka Pathian thu hmuh dan atangin mi ka teh em? Thlarau a ni chuang miah lo. Pa piantharna kan nei a, Pathian fa kan ni tawh a, piantharna kan nei a kan duh am vak ange. Pathian fate kan ni a, kan piang thar tawh a, Isua Krista chu keimahni ah a nung kan tih tawh hnu hian thlarau ah kan awm a ngai. Thlarau ah i awm loh chuan eh Billy Graham-a chuan engtin nge tih? Keini rawngbawltute hian kan zep mai mai a ni, keimahni a sual ril tak sual chhungkhung, Bible ah pawh sawi kha maw sual chhungkhung a tih kha. Enge ni i Rome ah khan kan zep mai mai kan sawi duh lo kan zep mai mai kan hre vek a ti Billy Graham an enge tih chuan rawng heti zat hi ka bawl tawh a mahse thlarau a ka awm loh laia ka rilru chu kawt laia zurui leh nawh chi zuar ho rilru ang lek hi ka put chang a tam mai a ti chu chu a sawi huai ber a ni mahse a tawpah chuan Billy Graham-a sermon ngaithla thangtuten an sawi dan chuan he thu-ah hian thlarau a awm a, mahni mahnia sual chhungkhung, thulkhung sual ril tak phawrh a sawi law law tu chu tirhkoh Paula hian a sawi law law a ni a ti, an ti. Billy Graham-a chuan, Kan sawi duh loh, kan zep mai mai hi Tirhkoh Paula chuan a lo sawi law law a. Korin bung sarih thla a inchhiar chuan hla te pawh awm hi maw? That thatna tih ka duh leh ka sual leh thin. Tirhkoh Paula chuan, Thil tha ka hria, thil tha lo ka hria, mahse enge ka tih zawk? Ka huat zawng tak ka ti thin. Anih chuan keimah chuanin thatna tih duhna chu awm a, thatna tihna erawh chu awm lo. Chuvang chuan mi rethei ka va ni teh lul em a ti. A tal buai ve nasa, thlarau a awm a, thlarau a thlarau hriattirna a neih hma chuan mahse Tirhkoh Paula khan khatia ti laiin a chumi chu chutia nih chuan a nih pawh kai chuan a kai ve awm em hei a ti lo. Thil sual leh thil tha lo kan tih dawn apianga mi famkim tumah kan awm hleinem ti sauh sauh a mi rel chiam te a rel law law ila kan rel tawh ta sa sa tia mahni sual i nem nghehna maw ka sawi thiam lo in hrethiam mai ang mahni na thil sual kan tih na remchang kan hman theihna tura thil engkim kan hmang te hi thlarau ah kan awm lo tihna a ni tisa dan tisa thil Sawi tur a van tam ve u. Sawi tur a tam viau nan mahse i Pathianin mal a sawm chuan tawngkam khat te pawh chatuan nun daih a ni a tih kha. Chuvang chuan tisa thil te, tisa dan, tisa duh zawng chu in zawm dawn lo nia, tisa a kan awm lai chuan tisa thil te chu kan tiang chu pawh kan ti mai thei. A dikna tam tak a awm a, mahse engtin nge Tirhkoh Paula'n a ngial ang ana a rawn sawi leh tih chuan tisa dana awm te chuan tisa thil te an duh thin a ti. Maw? A mawi lo viau nan anga e Pathian ropui nan kan community hruaitu te member te hian Khawiah nge kan awm? Tisa dan a awm te chuan tisa thil kan duh thin. A hnuai ang ti nge tih leh thlarau dan a awm te chuan thlarau thil lam an duh thin. A rawn hrilhfiah leh a, kha kha chu inhriat ve mai ka ring. Tisa dan thil tih chu tisa lam thil tih te chu thihna a ti tawp mai. Thlarau lam thil tih chu nunna a ti. Hallelujah! Tisa dan leh thlarau dan chu kan hre tawh. Evangelist vawi tam tak kan ruai a kan hre tawh. Kan hriat lo a awm lo, kan hre seng lo zawk a ni unau te u. A tam lutuk a khawi mi kha kan pawlh vek zawk a niin ka hria keimah chuan. Chuvang chuan tisa dan, tisa thil a inang reng. Tisa duhzawng, tisa dan a awm chuan tisa til an ti a, tisa til tih chu tisa duhzawng. A tawngkam mal a dang mai mai a ni. Tisa dan, tisa thil, tisa duhzawng. Chuvang chuan nichina ka rawn sawi tawh, Billy Graham-a'n a sawi a, ka rawn tih ta kha. Rawngbawltu puitling khawvela arsi pakhat. Meuh pawn chutia a tih chuan keini chuan che chen chutin a tia khatin a tia ah chutin a ni inchhuan tur hi kan va nei lo tak em. Kum chuti zat ka lo tang tawh chuti zat ka ti tawh chu chu ka pe tawh chu zat ka pe tawh ti inteh tur kan va ni lo chiang e aw. Chuvang chuan thlarau a awm te chuan mi a engteh lo mahni an inman chat chat. Tirhkoh Paula'n tu nge a teh ngai? Tumah a teh ngai lo. Hmu tawh reng inti ka ni lo. Famkim tawh reng inti ka ni lo. Krista min man chhan chu ka man ve dah law maw tiin a um in ka um a ti. Mi nunah a va inteh zut zut lo. Mi a va fak lo. Fak tur a zawng lo a, rel tur a zawng lo a, amah a sual chhung khung kha a man chhuak ta a ni. Chu chu engtin nge man chhuah dan ti chuan thlarau ah awm rawh u, chutichuan tisa thil te chu in zawm dawn lo nia a tia amah pawh a buai a buai a tirh ko pawl a, tichuan a rawn harh chhuak ta a, chutichuan Krista Isua awm te tan chuan thiam loh chantirna reng reng a awm tawh lo a rawn ti. Enge a tihna chhan tih chuan Keimah, keimah hian dan danglam a awm a, Pathian thua ka kal lai mek pawhin chu dan danglam chuan min rawn bei thin a ni. Chuvang chuan ka thil tih te hi keimah a ti a ni lo a, keimah a awm sual betin a ti a ni, a rawn ti, a rawn hrefiah ta. Tichuan, a rawn hrefiah chho a, thlarau a awm a, tisa thil te chu a ti tawh lo a, thlarau ah a awm a, thlarau in a rawn hrilhfiah tak a, a rawn hrilhfiah chu enge tih chuan, Pathian fapa ka nih tawh pawh hian Diabola hi ngai a awh reng tho, a sual reng tho a thil tih tur a ti reng tho a ni tih a man. Amah ah dan danglam a awm ti maw? Chuan pakhat enge tih chuan nang leh kei hi chhandam niin piangthar tawh mah ila Setana chu that lam a pan chuang lo, min beitu a la ni fo tih a hria. Isua Krista hi khawvel tawp thleng pawhin kan hnenah awm mah sela, rul chu a ver vek ngaiin a la ver vek tho tho a, thiante la rel zut zut a nih chu. Keimahni kan inman tur a ni lo a, a tir ata Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a. Tun hma atanga thil tisualtu khan min bei a ni tih a hria. Chuvangin mi zurui emaw, mi tlin lohna emaw kan hmuh chuan a personal a mihringa kha va haw loin a beitu chu a tir ata thil tisualtu kha a ni tih kha Tirhkoh Paula chuan a man daih. Chu chu enge kan ti ve thei lo. An ziak vek alawm Bible chhungah. Chuvang chuan mahni in man ang u. Isua in thosi thli fai a, sanghawng sei lem a ti tho tho alawm. Kan duh chuan kan duh fir viau a, a duh fir ten enge kan lem, sanghawng sei kan lem tho tho a ni. Kan inang reng a nih chu. Chuvang chuan a ropui bik kan awm chuang lo. Kan inang vek. Kan in an lohna chu pakhat a awm. Thlarau a awm leh tisa a awm kan inang lo. Tichuan Tirhkoh Paula na nge a sawi leh tih chuan ka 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 duh em em pakhat han ti ve khang lang ila ka sawi theihnghilh dawn. Chutichuan Rom bung riat chang riatah chutichuan tisa dan a awm te chuan Pathian an tilawm thei lo a ti. Nang pawh ni la, kei pawh ni la, tisa dana ka awm chuan Pathian a lawm dawn lo a ti. Ka ti lo a ti. Rom bung riat chang riat lo chhiar chiah ro u. Tisa dana awm te chuan keimah ka rawn sawi anga a fiah theih nan ka sermon zut zut a sawtah zahmawh sawi leh chiam ta ila Pathian a lawm angem? Rawngbawltu kan intia kan ti ze Rawngbawltu ah pawh pastor ah pawh kan sawi law law anga an hming chu sawi lo ila bial fan duhna bik ten nei a pe thei deuh an en maw thlarau ah an awm lo biak duh ten nei kawm peih deuh ten nei Party te an la awm lai zui zui an la awm ta zui a nia. Chu phei chu keini community phei chu eh kohhran pawl dang dang a lo kal kan nih avangin kan la fel lutuk. Chu chu kohhran Krista lungpui chunga din kohhran ti ngei a ni chu. Chu chu ka sawi chhia a ni lo. A chhunga Setana inrawlh thuk zia kha ka sawi duhna a ni. Tisa dan a awm ka sawi. Thlarau danah kan awm lo. Pastor ngei ngei pawh, rawngbawltu evangelist ngei ngei pawh a ni tho tho. Mahni ah sapanna kan nei vek. Kha kha kan in man sak lo a, kan in tawngtai sak pui tawn lo a. Sual titu a, sual rawn titu a, a tir te a thil sual titu a kha a upa tawh lutuk a. Kan hre sek, kan hre hman lo, kan thianpa tlin lohna. Kan duhsak san berah kan hau hrep a, min zik ve hrep a, chu chu kan duhsan san ber a ni. A tan tawngtai chu i an awm lo ka ti lo, an lo awm anga chu chu a tha. Chu chu thlarau a awm tihna. Mi kan rel ai chuan a tan tawngtai sak ang u. A tlin lohna tam tak kan hmu a, kan rel zui nih chuan thlarau ah kan awm lo tihna. Nichinah khan ka sawi tawh. Pathian fa kan ni tawh a, piangthar kan ni a, Krista nun kan nei tawh hnu hian thlarau ah Tirhkoh Paula phei chuan engtin nge tih a ziak chiah ka hre tawh lo a kha ka chin lo zawng mai anga ka sawi zel chuanin awlsam deuhin in keu zung zung dawn a ka duh bik lo a. Thlarau a kan awm, thlarau a nung kan nih chuan thlarau ve ka i awm leng aw ti. Thlarau a nung ka nia lo ma ti a inthlah dah duh lo. A hlauthawng. Thlarau a nung kan nih chuan unau te u, thlarau ah vek i awm leh ang u. Thlarau in ka awm, a tawk a ti lo. Thlarau ah vek, thlarau ah ka awm em, awm lo em, nangmah nih in fiah thin rawh u. Khatiang khan Pathian thu chu thlarau va awm tih chu tia va tia e Rawngbawltu te sawi ang mai a, men dur khuih a, luak lek lek a inhmuam up lam a nih lo chu maw? Mi nuih za siam lai lo nuih duh loh vel tih vel a ni lo. Chuvangin mi hmuh duh loh neih vel, mi kum duh neih vel tiang lam kha a ni lo. Kha kha thlarau a awm dan a ni lo. Thlarau a awm tih chu ih mahni theuhah khawiah nge ka awm tih kha inchik ila. Tumah hetah piangthar ka i piangthar em tih zawhna chhang ngam lo tur tumah kan awm lo. Tunah hian helai lo kal ho ah phei chuan a bik takin chumi kan nih tawh hnu chuan eh tian kan sawi anga ringtu dik tak inti Pathian fa inti te hi ngawi teh u ho deuh hian kan awm thin asin in hre ngai em? Nangmahni leh nangmahni inchik ngai em? Kan rilru ngaihtuahna te ho deuh mai a awm chang a awm. Mahnia nuih nuih tut tut chang te nei ve em? Pathian fa te kan nih avangin kha kha keimahni ah a bo thei a ni lo a, a bo dawn lo a. Tirhkoh Paula chuan a man, engtin nge a man? Aw kha kha ni. Piangthar eng ang mai la, rawngbawlin vak eng ang mai la, hei chen hi bawl mai la, kha khan mi rawn tibuai thei tho tho a ni tih a man tlat avangin tumah a teh ve lo. Tu sual mah sual chu sualin thungrul suh u te a rawn ti. An lawm i tirhkoh Paula ziak anin ka hria. Kan sawi sual mai thei a maw kha kha chu. Tu sual mah sualin thungrul suh u tih te. Tichuan, Isuain engtin nge tih? Pat, Isuan ka tia, Tirhkoh Paulan, Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawhte a tihboral theih nan a ni. Diabola hnathawhte a tihboral theih nan a ni tih chu Mimal tin ten Diabola hnathawh chu engtin nge kan tih boral thei ang? tih chuan min beitu chu Diabola a ni a, Pathian fa pawh ni ila, piangthar pawh ni tawh mah ila, Isua Krista nun nei tawh mah ila, Setana chu a sual ngaiin a sual a, a vervek ngaiin a vervek tho tho a. A tih dan kha engtin hmunah pawh awm mah ila a tih dan chu a thulh chuang lo a, a bei nasa tawlh tawlh tih a hriat chinah chuan engtin nge Tirhkoh Paula'n a rawn sawi leh tih chuan ka rawn bung riatah kan sawi a. Chutichuan Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng reng a awm tawh lo, a hnuai chu kan chhiar tawh lo mai ang a ti. Keimahnia chuvangin Min beitu chu keimahni ni tawh loin sual diabola Setana tih kan man chhuah tawh hnu chuan kan pianpui mizia hian thiam loh min chantir thei tawh lo a ni. Kan Pathian min fakin awm rawh se. Keimahni mimal theuhah hian tlin lohna leh fel lohna chi hrang hrang lo lang thin te hian kan Pathian biak a dal tawh lo a ni. Hallelujah! Tunah hian kan hriat tawh sa angin Pathian kan rawn be ngam ti lah sual lo. Chuvang chuan kan Pathian biak a dal tawh lo, kan vanram kai a dal tawh lo ti a hria. Sualin Krista nun neia thlarau a awm ṭhintu te hnenah chuan sual rawn inlar mah sela, kha sual khan sual tihna ah a hruai lo va, Krista ang chungah min um lut zawk a ni. Chu chu Diabola hnathawh te a tih boral theihna. Krista nun neia thlarau a awmtute chu sualin sualah min hruai lo a, engkim ti theitu kan Pathian min hnaihtir zawk thin a ni. Chuvangin kan unaute, kan bula mite, kan rawngbawlpuite, Tehna chi hrang hrang tam tak a awm a, kha kha hmang loin thlarau danah kal ila. Tichuan, tisa dana kan kal lo a, thlarau dana kan awm a, thlarau dan thil te kan ngainat zel chuan kan taksa chungah hian Lalpa a lawm ang a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian hi kan Pathian a lo ni tawh ang. Lalpa hmin fakin awm rawh se. Engvangin nge Abrahama Pathian, Jakoba Pathian, Isaka Pathian an tih bik? Anni pawh mihring ve tho an ni lo mi? Ni e. Eng nge an tih bik? Lo chhang chhin teh u. Abrahama chu a unaupa Lota nen an awm tlan lai khan Pathianin Lota chungchangah chuan a che tha duh miah lo. Abrahama chungchang a nih loh chuan tun leh tunah a che. Chu chu miin an hriat avangin Abrahama hi Pathianin a va ngaihsak ve aw a ti a. Chuvang chuan Abrahama Pathian an ti. Jakob-a Pathian an tihna chhan chu nge tih chuan chutiang chiah chu Esau-a chungchangah chuan Pathian a che tha duh mang lo a, Jakob-a chungchangah erawh chuan zanah a buan a, a hneh lo a, a khelpui ruh a hmelh peh eng lo hnu pawhin mal a la sawm zui tho tho, a ngaihsak bik. Jakob-a hi Pathianin a ngaihsak bik em mai, chuvang chuan Jakob-a Pathian i tiang u an ti. Isaka erawh chu thutiam fa a nia. Tichuan, chutiang bawkin keini pawh Pathian thlaraua kan thlarau thilte thlaraua kan awm reng a, thlarau thilte kan zawh reng chuan Pu Bawiha Lianzama te Pathian ni awm chiah a nih hi. Pu Bawi Lianzama te chu Pathian in a ngaihsak bik em alawm min ti dawn a ni. Chutiang bawkin Pu Pu Marina te pawh Marina te hi mi chhungkua aiin anni anni chhungkua chu Pathian a ngaihsak bik em alawm. Chutiang bawkin kan coordinator te pawh chutiang zelin kan vai hian MMC MMC MMF community chu Pathian in a ngaihsak bik em alawm lockdown lai te emaw maw thil zawng zawng an ngaihtuah anga chuvang chuan MMC MMF te Pathian ni tlak a ni e mi in an rawn ti ang a, Pathian hmel hmuh nanah kan community, kan hruaitu, kan member te hmelah hian Pathian a lo lang thei dawn a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Aw ka tihpalh i zaithiam. Tunah Pathianin Ruata kaltlanga a ropuina rawn puang chhuak turin tunah kan sawm nghal e. Lalpa chu ka nunna tih hla ka rawn hlan ang. Lalpa chu ka nunna a ni, ka phaw leh inhumhimna. Ka thlarau tan nunna a ni, ka taksa tan damna. Lungngaihna leh manganna ten min chim buai lai pawhin a rinawmna min hmuh tirin ka mang ang tawh lovang. Lalpa. Lalpa chu ka nunna a ni, ka phaw leh inhumhimna. Ka thlarau tan nunna a ni, ka taksa tan damna. Mihring finna leh theihna inrinna nghat lovin Pathian thil ti theihna ah chuan lo in nghat zawk rawh u. Lalpa chu ka nunna a ni, ka phaw leh inhumhimna. Ka thlarau tan nunna a ni, ka taksa tan damna. Hnar chaw va thaw mihring rin hi bansan ve tawh rawh u ti a Lalpan thu min pek kha a la pangngai reng fo. Lalpa chu ka nunna a ni, ka phaw leh inhumhimna. Ka thlarau tan nunna a ni, ka taksa tan damna. Lalpa chu ka nunna a ni, ka phaw leh inhumhimna. Ka thlarau tan nunna a ni, ka taksa tan damna. Lalpa na fak la te malsawm rawh se. Le Poinnia Pathian kan pawl ho na a chanvo neitute Bible chhiartute Sawma pakhat te leh thil pek hlantu te, kan thuhriltu leh Pathian hnena fak la hlantu te in zavai chungah lawmthu kan sawi a. Tichuan vawiin nia rawn kal khawm mipui te leh chanvo neitu zawng zawng te Lalpan a tharin mal min sawm nawn zel rawh se. Le tunah chuan hriat tur pawimawh awm te huanna hun i lo hawng ang u. Tlemin kan puang meng e, ziaktu lo kal lo va, vawiin chhun kan thawhlawm tlingkhawm kha 68 a ni a, hei inkhawm chu kan tam viau lo va, lawmawm hle mai. A tlem lawmthu han sawi kan duh deuh a, han hei lockdown kha March ni 17, ni 18 atang khan neih tan a ni a, lockdown atang khanin tikhanin a event Challianthanga khan min awmpui a, tichuan live sermon te eng eng emaw te kha kan nei chho ve zel a. A ka hriat sual loh chuan vawi hnih bak lo kha chu Sunday hetia Pathian ni chhun engemaw live program emaw engemaw neih kha ka pelh sawlh kan nei lem loin ka hria a. Vawi ni thlengin Lalpain he kan biak buk in ah hian a live sermon te live inkhawm te in min kai hruai a. Vawi ni ah kan thleng a hetiang hianin A kan a meichher mit lo te in ti hianin a MMC, MMF ke penna, thlarau lam rawngbawlna a Pathian min kai hruai zel hi lawmawm ka ti em em a. A hun neitu a live sermon kan han neih dawn te pawh khan tam tak chuan kan huphurh a, marawh chu kan huphurh ang nga zam chhe mai lovin. Pathianin a min hmang duh aniang tiin kan thiam ang ang, kan thiam loh ang angin kan ding chhuak zel a, vawiinni kan thleng a ni a. A lawmawm ka ti em em a, a Kohhran hi hetianga Pathian thu inpawl hona kan neih loh chuanin a keimahniah pawh in kap alh tawn tur kan nihna te a inchhem alh tawn a har em em a, tiangin pakhat a ne chhet kha pakhatin min rawn pui bawm a, tiang khanin kan inkap alh tawn zel tur kan ni a, pakhat leh pakhat kan a ne chhiatna inrel a, insawi chhe mai a, in en dawng mai lovin pakhat leh pakhat inchhem alh tawn zel tur kan nih hi a chiang em em a, tiang chuan vawiin ni thlengin lockdown ni atangin vawiin ni thlenga meichher mit lo te a amah pawl hona kan nei thei zel hi Kohhran mipuite leh Pathian hnenah lawmthu ka han sawi duh a ni. Tichuan, chutih rualin Kohhran ni nana na chu eng emaw hei rental te, a lo ngai biakin luah man te leh thawktute hlawh te leh chi hrang hrang sum chhuahna tam tak a lo awm ve a. Chungah te pawh sawma pakhat a inran kan ni deuh ber a, kan sawm pakhat neih ang ang ui lovin Kohhran kut leh ke kan nih theih nan tiin a sira Kohhran inkhawm leh a thil tih activity a lang lo mah sela dik tak taka sawma pakhat pe thin te avangin Kohhran hi a inran a ni tih hi ka sawi mawlh mawlh duh a. I he lai rorel khawng deuh deuh te avangin Kohhran hi an ran lo. Lalpa laka ta kan dawn a, ka inah ei tur a awm theih nan thawhlawm inah sawma pakhat chu thawhlawm inah rawn la ru tih a, chumi ngai pawimawh te avang hian Kohhran hi a inran hram hram a ni. Vawnia pawh chutiang chuan ke kan pen zel a, Lalpan a let tam takin mal a sawm cheu a, a in hmel te pawh a dam a, hmuh in nuam a, damna kan chang za ho ning ka hria, Lalpa thatna a ni a, Lalpa rawng i bawl ho zel ang u tih kha ka han insawm duh bawk a ni. Ka tih rualin kum tira kan sawi fo thin angin mission chawm kan ke penna te pawh vawini thleng kan la pen zel a, Lalpa in Amah rinchhana rawngbâwl min phal vena chu min ti thlawn lo turah ngai ila, hei kum thla tam kan duh tawh lo a, tun September thla thla hnih thla thum vel kan la hma bak a ni a, tah pawh chuan misawng rawngbâwlna te pawh kha ke i pen chho zel ang u tih kha ka han sawm duh a, a petu zawng zawng te pawh kha Lalpan a let tam takin mal a sawm ngei ang chu tih kha kan ring bawk a ni. Tin, hei nia ke pen dan tur chu A kan hnungah te pawh kan secretary te pawh khan a sawi a, koh leh news te pawh kan han en chuan kan hre awm e. Tiang kha nia vawinia te pawh EC te kei MMC tinge ni ang tih a kan ke pen dan tur te pawh vawiin lamah te pawh ro kan rel ve ang a. Tiang chuanin mipui te eng pawh ni sela khawm kan tlin emaw tlin lo emaw kan ke pen dan tur ang ang kha Pathian aw ah ngai ila inkhawm hrih lo kan ti nih pawn aw ni maw tih a A lungawi takin inkhawm tawh, inkhawm tur, inkhawm tawh ang kan ti ni pawn aw ni maw tia Lalpa rinchhan tak a huai taka inkhawm theuh tur pawhin kan insawm bawk a, engpawh ni sela kan thlan loh khawvelah hri avangin tih hian nunphung tam tak a kheih lak a, chutih rual erawh chuan member te tumah a a zam chhia leh a Pil tui a chim pil bo a awm mai lovin Lalpa kan rinna nghet takin i vuan tlat zel ang u tih kha ka han insawmin lawmthu ka han sawi ve deuh duah a nih kha ka lawm e. A lawmawm e. Tunah chuan kan hla hnuhnung atan Lalpa i rawngbawla min koh hi tih kha kan za dingin kan sang a, Lal Isua'n tawngtai dan min zirtir na angin kan hun kan ti tawp ang. Lalpa i rawngbâwl a min ko hi. Hria in sual chak lo na phuar vel hi. Sual chak lo na phuar vel hi. Hlau leh khurin beiseina in. Hlau leh khurin beiseina in. Tawngkai lo leh bawlhhlawh pui ngai. I chakna ring ka lo kal e. I chakna ring ka lo kal e. Turan danga nung tawh lovin ama rawng chaw bawl e. Chatuan kul che rual loin hung chu tuar zara ka ta ni zam tur reng ka lo ni lo hi. I ruala kal dan min zirtir la. I ruala kal dan min zirtir la. I thu ni se ka dam chhung hla a ni. Ni se ka dam chhung hla. Kalvari hmangaih fim mawi le. Kalvari hmangaih fim mawi le. Khawngaih thutia min min thuam la. Khawngaih thutia min min thuam la. I rawngbâwl fo theihna turin. I rawngbâwl fo theihna turin. Duhdan danga nung tawh lovin ama rawng chauh bawlin. Chatuan kul che rual lo in hung chu tuar na zara ka ta ni zam reng ka lo ni lo hi. Ka kal zel ang a man min awmpui. Ka kal zel ang a man min awmpui. Khawvel hnehna chu ka ta a ni. Khawvel hnehna chu ka ta a ni. Buaina chhum ten leh thlemna pawn ten. Buaina chhum leh thlemna pawn ten. Min chim pawhin chhantu ka nei. Min chim pawhin chhantu ka nei. A ta ka ni chatuan lal ta. A ta ka ni chatuan lal ta. Duhdan danga nung tawh lovin ama rawng chauh bawlin. Chatuan kul che rual loin hung chu tuar zara ka ta a ni zam reng ka lo ni lo hi. Chatuan famkimna hmun thlen hunin. Chatuan famkimna hmun thlen hun. A va ropui dawn Krista zara. A va ropui dawn Krista zara. Riang vai chan hai hneh tu lian chan. Riang vai chan hai hneh tu lian chan. Ko bik chawi mawi na lal lukhum. Ko bik chawi mawi na lal lukhum. Changa kei ka ding ve tu chu. Changa kei ka ding ve tu chu. Tu dan danga nung tawh lovin ama rawng chauh bawlin. Chatuan kul che rual lo in hung chu tuar zara ka ta a ni zam reng ka lo ni lo hi. I ruala kal dan min zirtir la. I ruala kal dan min zirtir la. I thu ni se ka dam chhung hlan. Thu ni se ka dam chhung hlan. Kalvari hmangaih fim mawi le. Kalvari hmangaih fim mawi le. Khawngaih thutia min min thuam la. Khawngaih thutia min min thuam la. I rawngbâwl fo theihna turin. I rawngbâwl fo theihna turin. Tunah danga nung tawh lo lovin ama rawng chauh bawlin. Chatuan kul che rual loin hung chu tuar zara ka ta a ni zam reng ka lo ni lo hi. Ka kal zel ang a man min awmpui. Ka kal zel ang a man min awmpui. Khawvel hnehna chu ka ta ni. Hnehna chu ka ta a ni. Buaina chhum leh thlemna fawn ten. Buaina chhum leh thlemna min chim pawhin chhantu ka nei. Min chim pawhin chhantu A ta ka ni chatuan lal A ta. ta ka ni chatuan lal ta. Tu dan ka nga nung tawh lovin. Tu dan ka nga nung tawh lovin. Ama rawng chau bawlin. Chatuan kul che rual lo in hung chu tuar na zara ka ta ni zam reng ka lo ni lo hi. Chatuan famkimna hmun thlen hunin. Chatuan famkimna hmun thlen hunin. A va ropui dawn Krista zara. A va ropui dawn Krista zara. Riangvai chan hai hneh tu lian chan. Riangvai chan hai hneh tu lian chan. Ko bik chawi mawi na lal luk. Ko bik chawi mawi na lal luk. Changa kei ka ding ve tur chu. Changa kei ka ding ve tur chu. Tuna changa nung to lovin ama rawng chau bawlin. Chatuan kul che rual lo in hung chu tuar na zara ka ta ni zam tu reng ka